Keti chuan a unaw nu chu phona be chhunzom zelin asol nu por tak mai awang chuan amit tui chu asumol mola kumsom lai thuruk thil alo zebruk to chu puang chhok to mai tura shil ani a he athuruk hi tu ma shet lo tura zebri zel chu aladu reng ani ma se anung lama tang chuan thomri she thutin angai tu ana aboi zota engei soikha ka she theive kania o ti in o a she tatlat mai keti churang takin an hoi kwal vela chuta a pasal riki chu zoom video call a chuan alo langreng mai ani a mail churin helna le lungai na akhatin computer a chuan alo lang ta vu mai le he nu hian eng ang thudik thuruk nge a zebruk tak le chiang tak me man chho in keti chu a omta ani me chetam takina andu thu sam ang keti smith chuan a sing nun kong hlimle nuam tak chu mang chho zelin pasal fil takuri kiya aneya fanu phir moli le megan nein chen in nuam le moi taka an cheng ani diktak chuan he me chewan ne nakal mek zel chu asing nunin angai to aphak lo mak tak maya ain hero danglam ta dei chu angai to thleng chin ngai lo ani ama iro chu adang nala atol thlupal kan ti don nge alei in thlep kwal vel awangin shiat lo tur shiat chhuat tak sia chuan a khovel chu mun hnia aron in chen shangta ani kumsom paliliam ta khan keti le riki te chu in tongin an voi khat in hmona atangin indu na le in ngai natna alo piang ngala keti du zong tak mi pangai nat om le du om ani pia lama ril rungil tak chu hei nge he ani ti in asoi chhuaka ti chuan re lo tin nuwa chuan in hual na te nei in nei zai an rel zui ngal tamaya chu keti du dan taka thil thleng ni ma se anin hmangai na chu thil a thlak tak man ro mai ani mayem chutia ani nei tak nu chuan no te nei po an ril ruwa da ngalin paiwat po chu an du thu sam ani van nei thak takin thlani khat mai a chuan naw chu apai ta hlau mai pakhat mai ni levin phir an lo pai reng maya an fa phir lo piang do om tak te chu keti chuan an mita tak en chungin alom na chu te rwal lo le chhut phak lo ama fa ngei te chu a thlir wong ani nudin mun han lo chhota ka chuan nulat lai nun kha aloral tial tiala engkonga po rim tak le thahnem ngai anata hle mai du om na le moina te chuan a hlat ve tial tiala a chan bera chuan hun tam jok fa te ta na mangral zovin mani in ngai to na hun atlem ta chuti rwal chuan in lei chin na chak tak le thataka min phuara min potmar tu chu kar fa te kan nei hi ani mi then khat chuan keti chu nu thatak mi in pumpek le mi thahnem ngai tak ni in an sia a nudin mun chu harsa in ha thlak chang ni tam viau thin ma se a theitop a chwa thin ani COVID-19 shileng awangin mitin te chuan harsatna antoka keti te then omaya chuan chu shipui chu aleng lut ve mek boka chuti rwal chuan afanu phir te pian chamlo thleng hnai to box sinen aril ru aboi hle ani chutianga boruak thalo leng vel kara chuan amomo ber apasal ber chuan atoi om theilawa a chan chu apasal riki chu mundanga hna atho awangin an in athlen ma in khopuya an himtlan joknan quarantine center a om mek ani tukdang ang thowin tho chani tuka chuan a hna thok turin keti chu ein bua saileta afanu te po kai thowatin an nu pa a an ti thindan angin du sakna chibai buk molmol chungin online class an nei tur atan abwa se ngal molmol boka ama tan po anna a conference nei masak berni ani a ma se ti swal anei pal don ani ti reng a inche si lo reivak lo hnuwa chuan chhun cho ei hun ani chuan anna tho po cho leilokin afa te po cho ei tur abwa se sakngala chuti lai chuan a pasal riki chu video call zoom call bia in angai to thu a shel molmol boka ti chuan computer monitora a pasal mel lo lang chu khoi pa in abula om ang main abimol mola thil engkim a anin rin ton na chu ati danglam zauta keti phone chu ronri in a unaw nu lora ani thu a pasal riki chu shilin ka kalangai ati a riki chuan nui sangin lo chhona computer camera chu fop zevin akal sona anin biakna zoom video call chu ti to pa lock out ngal mai in a in share ani keti le lora te hi unaw in kom ngei tak an ni a kumhni chung anin mu theilo ti lawa chuan no pantiat atanga puitlin hnu thleng po a po then theilo ang tluk hiala in kom ngei an ni a thil engkim an in shil tonin an ni pahni in kara hi chuan mimal thil thlengin an in shil ton vek thin ani
chutiang chuan lora po in keti thuruk engkim chu a hre veka lora ipo hian chu thuruk chu avon pui reng thin ani phone a chuan TV so zan lama chhuak tur en an tum dan vel chu soin an hlim hle mai lora chuan an ti ti kar laka chuan keti fanu phir te pian cham lo thleng tur chu lom dan tur ron soilangin an zinga tel achak thu te asaya chutia an ti ti dun bor bor lai chuan thil dangin aron ti boi ta thlat mai phirte kumsom an tlinia chuan ilo kal nge anga yang keti chuan atia lora ve thung chuan ishil angai to nge yang ti in aron changa keti chuan hlau thong le khurdeu der chung chuan engponi se he thil hian ati chhevek dona sin ti in a chang li a hnu loka chuan nunglama tang o chuan ka she theive kania o aron ti ta thut mai le keti chu adin na nga ya che chang lavin a u naw nu chung chu phone alangai thlapa renga ma se engma asoi ngam to lo a pasal riki kha zoom video call a khan lola om ringin engkim athuru a shetavik emni a thin phu chu arang zo zo hle mai keti chu an hoi kwal vela a pasal riki chu zoom video call a chuan chiang takin alola om reng mai a hmel chu lung ngai hmel takin computer monitor a chuan alo langa keti chu a pumte anuam lo rum mai ma se engkim chu a tha a diktak le chiang taka man chhoin a om ta jok ani keti chuan om anglo takin kum som liam ta khan bialpa alo nei renga du thlanra phlak tak mai chuan engkima in chhirna a thlenta ani a pasal rikia chu thilni dan le om dan shil atum chin ngai lawa ma se chu tianga thil ati son hnu lok chuan naw alo pai man der ani keti chuan anaw pai pa chu riki ani lavin abial pahlui ani aring helna chungin a pasal chu a shil lem lo ani ashil chuan anun achiat pha hlawin ashil ngam lawa ti chuan lora I chuan ashiat pui ba ka ama boy pui tu mi pahni te chuan no te te an pian vele rikia DNA ne na a in mil lo a pasal shiat lavin an testa a result lo chok chuan anun ati chuai ta rui mai le alo in rin lok angein a pasal rikia chu phir me cheno pangte pa alo ni lawa mitui ta chungin keti khovel chu a in then sang ta ani in thiam lovin shiam ti viau ma se athuruk chu zeplatin riki chu ashil ngai lem lawa lora inen chuan chu thuruk chu zeprutlatin an soi chhuak ngai lem lo bok ani ma se thudik anget ngai lo anti angdewin diktaka hailana phaulan alonita ani lora inen anin biakna chuan anfa phirte pa diktak chu ama ani lauti riki chuan ashe chhuak ta vek si chu keti mo phurna liao anita thil engkim shevek chunga athu zebruka chuan dem a hlo ta hle mai ani keti in a unaw nu lora ifona abiaka atong kau che vela chang chuan a fati pa chu a pasal rikia ani lo thu sha choin a om ta veka engtin nge a in soi fel ta kangle mitui parel chu chung chuan angai to na awa kwal na sa hle mai rikia quarantine center omek chubiak tumin a phone a boringa ala thei bok si lo ma se chu atan a in beng de na hun thatak po ani jok mai thei ani keti chuan a pasal riki hne na tang chuan engchan chin ma a to lo ngoi rengin akal bo san ta nge a fa ti po ni danga ati chin angin du sakna chibai a run buk to box silawa a fa phirte a bol fai hnu chuan message adong ta a pasal riki ya alo ni nge mai a thil shiat rin phak ngai na po a shiat lo chuan adeng na tak zeta in chen adu thu aron thonta ani keti in chu message achhiar che chu atlu topa amali ama chu ain dem tak zet ani riki apo in thutluk na siam halwatin in chen le kha po keti hnen athleng ta thwaya kumsom chung keti chuan athuruk zepin ahun amanga ma se hetianga alolan chwata ka chuan thiam thu soitu reng anei talo ama iro chu in chenin omsang to ma se a pasal rikia hian akha tokin anmamu apia nga awapuin awakan fo thina alam mangai reng tho ani